ui ang tiat vel ramsa ui anga bo ve chin hi then khat chuan coyote an ti a Red Indian kan ti mai American Indian te chuan ramsa vo bi ka an ngaya thiam thil nga tak ni in an shibok arwala omchang an neya amala ta chi po an bok ramsadang tenen sa se tur in chu thin ni a sa pel thiam deuh me an ni ase Yellowstone hi chuan chinghngia nen anin machon a chu thin chinghngia hian se an tum fo mai ani an sa se tum hi achang chuan an dana hlo om tak ani thina se ngaina om lo te po an ni thin Yellowstone hian chinghngia wolf hi an khengpui hlo om belang ni achu eitur ama ase chi ani awangin coyote hian nungcha engkim a echin tina ni ber mai eitur man sa hi choak raven hian an di boy fuwa eitur hi anin chu na sa thei chi he Yellowstone hian chinghngia aron omvele ta ka wangin coyote hi adoi zok ani le ta kumsom nga chungvel chu Yellowstone a phai rama te hian elk sajuk le rambong bison an tam the em maya tanglama te chuan savom grizzly bear le tanglam sakei bak nei te anom thina ni heti la hian chinghngia anom mya lawa wangin coyote hi ui angchi ramsa jinga chuan a huai beran ni thin chinghngia anun na le ma chuan coyote hi tampo an tam thin em ani Classic Khovotin elki a metlum china heti la hian coyote nu ten no an pai hun ani boka wangin arai puarten chucha eitur an nga pha thin luile a chevel hi coyote ramani a an ram chin hi arwalin ngun takin an veng tlat thin chinghngia an ron dan le ma chuan coyote hi ramsa huai ber an ni awangin arwal chi sang sang in kara hian in ilna anasal le thin Yellowstone marlam luirwama chinghngia omlo lai chuan coyote hian tun ma chinghna din mun angkha anlo lo thin ani elk no hi an chupoi mo jinga mi ani mase apui hian ano hi an channa sabe le thin thung achang chuan coyote hian sajuk dir nu jinga achaklo deuh te po ase ve thin kumsang khazakwa sumkwa le panga thasik lai khan Yellowstone hian chinghngia an la lut le ta hetia chinghngia anun omle ta ka hi chuan coyote hi uilam chi huai ber top dog atangin underdog ka antaniam ta ti na ani Yellowstone marlama hian avoi khatnan chinghngia hi sompali an luta annuwa anlak lo bel zeu zeu bok tuntheng hi chuan Yellowstone National Park ka hian chinghngia za somsari anum ta a parka hian ankal dara an chipui hnai vai coyote machon tur hian arwal som vela anin siam ta ani tuna chuan coyote hi an fim khurangai ta hle an chi jinga huai ber chinghela ka hian inveng renga om angai ta ani chinghngia hi keji somli le panga vela rit te anni theya coyote hi chu an thamlo viau mai Yellowstone hian chinghngia de chopui ber chu elk sajuk hi ani coyote tan elk hi se hlum thei ani lo lain chinghngia hi chu elk se hlum thei khopalian anni chinghngia hi Canada ramachanga anlak lu ni in hunrei tak chu elk hi an chapel ter ni a helaya hian elk hi an tama chinghngia po hi helaya khosatur hian anin siam rem thuai mai chinghngia hian an chaw tur hi an se hluma an ezo deuh vek thin chinghnhe rong hi a grey ani reng lova adum ang deuh te po an ni thin achang chuan avar lek lek te po an ni coyote ero hi chu abuang brownish grey an ni deuh bera chinghngia hi coyote ai hian alian dai zoka then khat phei chu a coyote le ta lian te po an ni then khat phei chu coyote le thumlai alian te po an ni a chu wangin coyote hian an chipui chinghngia hi an khan lo hle ani
ching hnia hian an sa se sa hi an veng deuh chot thin coyote hian an kalbo hlana lo eitumin an lo chang ran mai thin bok an fim khurviau lo chuan ching hnia hian coyote hi se mai chang te po an nei thin an sa se ruang omna atangin ching hnia chu akal kyang taria ma se alo let le nge yang ching hnia sa se eitum tu coyote hi adin hmun aral chi thin le a ching hnia pa zinga alian berin arwal hi a ho thina coyote tan chuan sahim nan tlan chiat atul thin atang puin ching hnia hian coyote hi an man thei ngai me lova ma se man chang te chu an nei ve fo tuna coyote chena Yellowstone boruak hi tun ma European mi te anun thlen ma boruak angkha ani achang chuan khosak a har sa thin hle a helai boruak hi kumsang chuang kalta tang khan mamal lian tak tak an khosak theina tur chi along ni to ani chingnia an lom le tak china hian coyote te nun phung chu a in thlak ta a anwai nung jok anga khosak dan anjir atul ta ani coyote hian fit som panga vela hla sazu te hi an umna an chat chat theya nungcha te takte ni ma se vur hnuaya an thom hi a she thei em mai ani sazu rodent lamchi hi coyote chu puiber ani a ni puila chuan sapin mice vole ground squirrel an ti te hi an cho ani thasikla chuan an cho man tur hian thuk tak tak a vur hi an hai angai thin fitni hnuai lama sazu hi an omna lai tak a she chat chat theya ma se thasiklaya vur atlak cha tak tak lai hi chuan lei omna thleng tur po in fit som ni acha vur hai masak angai thin ma se vol sazu hi antama coyote hian darkar khachungin panga paruk vel hi chu aman mai thin an chuman hi an lim thei hle maya hetiang hian high five te anti ve thin ani hi coyote angbokin sihal po hi sazu vole mais echi anni anzuan azang them maya olympic tel tur angmain anzuan azang ani khovolam degree maina somlia tepo sihal hi tui takin anmu hil theya vole mai si han chu pui ber ani lain chinghe se sa sarwang an mu fu chang tepo a omchin achang chuan hlatak tak atangin an panchin achang chuan sihal hi chaw akin sarwang omna lama an ruai thin chingnia hian bison an lo se a an du tokin an lo ei to a muhil turin sarwang chu an lo kalsan to a tuna chuan sihal le coyote te po in sarwang chu ralmuang takin an tlan ve theita sihal ai chuan coyote hi a hwai zoka du thlang ma sa theitu ani coyote chitla chu sihal chuan ngun takin an lo en renga coyote hian huphurin an tlan thin coyote in du tok an hmu hnuwa sihal chung kwa po in chinghe sa se sa mangchuan roi an cheve le theita a achang chuan sihal roi che tur chuan inti buai chang an nei thina eima cha jok ni in chua in swal chang te po a thina ni vurzinga sarwang chu mopui chikhat bolt eagle po in anun tlan ve thina ni coyote hian sarwang omna atang hian sathem rote mundanga apuson thina chingne sa se ruang ning noi chu nung chadang ten anron tlan ve thina mopui hian nung chadang te salak sa hi achu sakfo mai ani mi sarwang in chu hian nungcha te hi in elma che coyote le mopui golden eagle te chitla hi a hmunom berani mopui hi sawachak tak mai ani a coyote po hi a she chiang hle coyote pathum po in an ngam meu lawani mopui laka coyote hi a fim khur thin le a mopui tin sham takin a hamfu hlawin an hnung chon ngam ngai meu lawani coyote chuan sathem chu tlanbo pui hantum ma che mupui hian enliam mai atum ngai lo mupui hi a thlok chak maya
hei hian atina thilman hi ati nget zual ani coyote hi thok ve thei ngat se chuan mupui hi a zui na sangot ome topa chuan mupui hian sarwang chu ama in achang theita chingnia le coyote in an ei bang sarwang chu sawa ming thang tak chauak po in aron mu ve thwai mai mun pakhata chuan chinghe se po nilovin thasikin balsun pakhat alo metlum hlau maya tun tum chu chingnia a in coyote in sarwang chu alo mu ma sa hlau mai an ma ni pumpuarna an ngai to ama sabera coyote rwal zinga hian sa ei masaber tur duan sa fel tak a oma ma se ei masakhi anin chu na sa theile tho mai apalian ber hi alal ber fowa ma se amal chu chuan pani chu angam bik lo coyote sarwang tlan zo chuan a hmuya thisen kai te chu a hantifaya a hmuya thisen kai hian taksa ativotani sarwang omna hi chuan chaw a khi anum ve nge thin Yellowstone hian khwa avot thei khop maya digrimaina somli avotte ani thinani mase khovot a po si halte angbukin coyote te po hi vor chunga tui takin anmu thei mai zelani coyote hi chingnia an local le kallo thlir theina rem changa an mu thin chun lama chuan coyote hi engtiklai pu in an wak chuak ani ber mai February tha hi coyote te chi thla hun ani a anu hi aram chin chhia nan a hanjunga apa chuan athop ti entir nan a hanjun thwa ve boka coyote nu pa hi dam chunga in kopchi an ni a an khosa sangai meulo no an chom duna an no chom dun nan cho an jong duna mel malaka po anin chan mani tuna kan hmu lai po hi in kop thar an ni a an dam chungin anin kop to don ani pani chawlani ma che an ram chin hi chu an the anga ven him an tum don ani America khomwal pui lo cheng ma sa ho Red Indian kan ti mai te chuan coyote hi uizai thiam songdok an ti maya shamdan chi sang an neya an sham hi anin biak po na poimo takani hemun hi an ramani ti arwal dangin an lo hriat theinan an sham vak chin ma che an sham chu ron chon tu anum tatlat an ram chung chu ron chu pui tu anum ti na ni aron chu pui tu te nen chuan anin ma chon nge alanga yang arwal pani chu ram nei tu jok ni in chu in anin ma chon ta ching ni rwal ni in ti boina chuan thi anum du khop maya ma se coyote te ro hi chuan thisen chuak lo zong in an ching fel thei thin ani arwal pani chu an hanin vo to na achak zok an ni ti lantir nge an tum thin arwal pani a apalian ber ve chu an hanin beita a ma se in ti na tum tak taka in be ero chu an ni lo a hwai jok hriat theina na an ti mai ani coyote hi nung chadang se hlum chi sap chunga predator an tiang chi hi an ni a luikama an chen atangin vurzinga sasham hi anon chuak ve thin tuna anom na hi coyote tamwak lo ram chung ani a coyote chuan anron huta a sasham hi tui chunga chuan in swal hwai tak mai an ni
ase an ke atoya wangin wurzinga chuan kayote pathum jet chu an khan lo hle mai him taka luikama kirle bak be se an ne ngam lo van nei thlak takin wurzinga akwa alu thei shrama ma se thisen ero chu a hlo nual mai thasik top lama hian thlipui a thok thina kayote mulbuk thatak mai hi alum to kemti fiana thatak chu thasik thlipui hi ani kayote hian thitho hi man tangkai na poimo tak aneya kayote hian thil che hi an lom em maya thli in a chem len na te hi an chaya an limpui em mai thina ni hetianga anin fiam thin hi an fin zia lan tir tu ani kayote chevel hi nung chadang then khatin an thli thlai reng thina chung jinga pakhat chu chauak raven hi an ni chauak hian kayote chetla hi an thli thlai renga eitur engamo nu chhia an nei an be se ani thli chuan kayote infiam na tur thil dang aron len le ta engram samhule moni om tak te hi manan tuma an tle pui thei viau mai ani chauak pakhat hian phul na zai khathi kayote mu tur chuan aron khai langa phul ro zai khat chu ramsalian chok pakhatin aron chhai vele ta a infiam nan aron mang ve ni nung cha in anglo tak tak chi thum chuan ei thei po ni lo phul na chu an limpui viau maya hei hi an fin zia lan chuan poimo tak pakhat ani thlasik atopa thal alawin tran le ta dil tui khang vek te po aron tui le tran ta a rambong hian vur pan na lai adai pala tuya atlak lo chuan atan chhuale a har sa hle a thian te chuan lo en top bak ti thei an nei si lowa darkar khat zet a be nuwa po a chwa thei tak lawa wangin khowot chuan a met chaw tran ta a Yellowstone ching nia anunda tharle ma po khan kayote hian aram chung hi sahel e chidang laka aven renga ngai thina ni kayote ram chunga hian savom lian tak mai hi aron tlalut ve thina ni kayote hi an cheranga savom chu anram chunga tang chuan bum chwa dan an zong thina ni savom chuan an ram a chwa san nge theidan an ngai tu thina ni savom chu an bo boya kalna tur lampo shemang lovin an siam thin an chei mangang thin hle ani savachikhat gis an lolan hian thal alo thleng tak tak ti alan tira vur aron tuya dil chim chin te po a hriat le ta chinghnhe pakhat wakvel chu savom lian tak main alo muta vur chu atui teu to ema paunza vel zetarit chinghnia chu adol to lawani Bison te anglovin sahel echi te hi chuan tin sham takan neya an ke hi an pen rang thei hle bok chingnia hi vurtuya atlafowa alawin hai chuak le thei fo to ani tuna chuan chingnia hi helai leilunga hian kumsom ni panga anlo omta kayote po an aya hwai te omna hnuaya om turin alawin siam rem to ani kayote hi an cheranga chingni mal hi chu an tan lo om ani bik lo kumsang chuang kalta tang khan kayote hian chingnia han chei hinuam anti zong tak aloni to a kayote po chu vurtuya atlapal ve ta a mase ain hai chuak vele mai buka maktak main he vurtu hian kayote tan tangkai na anei tlat thasik chunga reya sangha tamjok chu anbo zo to a
hei wang hian coyote hian vur tuya cho an zong thin renga mase an la fim khur hle van nei thak tak main sanga ruang achar hlau mai khwa alum to wangin bison ruang kha ariral chak viau maya savom chu bison ruang eitumin aron kalta a sarwang eilo be seive nung chadang te chuan poi an ti hleang helaya sarwang eitum zinga hian savom chau phak anom lo coyote chuan savom ei bang ei thei nge alo be seive boka savomin bison ruang a han hnu chwa ta ka chuan coyote chuan an lo en uluk khop maya savom hi chu omlo se roi pui an thei thei turani phim khur taka che chungin sathem chen khat chu an ru thei ram coyote nu pa chuan an saruk chu in hu phurna nei lovin anin sem don ani sadang eile thei tur chuan savom thil ei puar mu thil hun nga angaya chuti huna chuan thamwang takin an ei ve thei tu ang chau ak ero hi chu an nin omdu khop mai kang lai chi khat Sandhill Crane ti an lo lan hian thral alo thleng tak tak ani ti alan tira mel khata hla tang po in an sham hi a hriat phak kang lai hian helaya hian bu an chep dona ma se tuna chuan tuya sathem lang le coyote te phusana satak mai chuan an mit alari jok he sarwang hi lang lo chia che in tuya alana wangin savom hian alo mu fu lo hlau thungani mase coyote te ro hi chuan an lo mu khiau thung mase awabo mai chuan sarwang hi apil mai sia antan hian a boy thak hle ni tui chunga mi chu anuk chuak thei ta silowa coyote chu abeidung ta tuipon lama chuan achuak tamai ani dilavur tui chu aralta a dil omna chevela dum mun chu savabu chena rem chang alo ni le ta a sawa te hian chi thla don hian tidan phungpa ngai an nei thewa Sandhill Crane te tidan phei chu makdanglam tak me ni anin mangai zia hi na sa tak main anlan tir thin ani ber ome apa chuan anu hena achak that zia lan tirin eng anga hun har sa po veng him theitur ani zia a han lan tira alam thiam zia po alan tir tel ngal don ani anma ni lo en thareng tu po hian mu nom ative hle ni nge tur ani chi thana tur anu in chu hian apa hi anin swal fawa thil chin fel tur an nei thin ani thalla hian kho omdan ain thak thut thuta thlasik angmaya aom le chang aom thin pase chu mi nuwa vur lo ta te chu atuira le thwai thin bok coyote rwal jinga apuitling zong zong hian an kwa anote chu anin chom trom veka tuna kan hmu lai anu pakhat hi chuan ama ei tur chaw azong me kani anu hnek tur hnute tui anei theinan ama hian chaw ai thatangai coyote no hian karthum vel anni huna apuitling in chaw an ron hon chu an ei ve thei chanang tuna chuan apui hian chaw zonga an chua san ri atula anote hi akal san lo thei ri lawani ano chu anlawin fiama anmut achwa huna anmu ve mai thin coyote hi ground squirrel man turin nung chadang nen an thok ho thina an thopui thin zinga alang sarber pakhat chu badger hi ani tho ho na chang an hria hi thilmak angreng takani hetianga anin kop chan chu badger hi thil kolai thiam tak an ni wangani ground squirrel hi olsam takin akwa atangin an hai chuak mai thinani anin kopi hanin ti boy chang te an neya masi an man tumber omna an mu chwa ma chuan anin kop ve reng tho mai
an chuman tum chu an han muta a ma se akwa alu ta dei maya Badger chuan akwa chu a haita a squirrel tan chuan a leta chwa ruk angai ta ma se chu ta chuan coyote khan alo chang reng ani Badger chuan a lai le ta coyote po chuan a thei angin le chu a han lai ve a coyote chuan amanta a thil man chu a tho pui hne na semve po atum lo a kolam apan ta daya ano ei turin kolama a hon ta ani ma se apum hian a hon ngai lawa ground squirrel tamlai takin coyote hian no an nei china Badger te ne na tang tlangin cho an man thei boka thilom om tak mai ani ano chuan apui lo ho chu an lo lom thin hle a apui hian apum chunga a chopai chu ano tan hian aluak chuak mai thin ani sazulam chi an tamlai chuan coyote no hian cho an hniang nar thin hle a ano te hian cho in chu na lama chuan kol shon an ngai hle ti an in zir tir chiang khop mai apui thil man sa chu ano te hian an lo la chong ve le thin ani an konaya ching nia an local chang chuan coyote hi an lo in sho sana save thin hle a an aya lian jok ching nia chu vozam an lo tum thin ani ching hnemal chau hi chu beidongin an kalson ve fowa ma se chu tiang chu ani zen zen lo thung a chang chuan ching nia hian coyote chu a hnol chang om thin bok an konaya ching nia an ron kal chang chuan coyote hi hramin anin ko khom thin ani coyote chu hanin sho sana sa hlema se ching nia chuan lui kama coyote ko pakhat hi a mu chuak ta hlau maya ma se a ko kong ka zim te tang chuan ano chu aman theilo coyote chu abo na sat em wangin tun tum chu ching nia hi akal son ta ching nia akal bo vele coyote pui chuan ano te chu an kodanga aswan ta a ching nia kha kalson ri ma se engtiklai po alo let le theirang ani apui hi amman mo angai hle ani coyote hian an kwa hi voile tanga voinga vel zet an son thin apui hian ano hi a se ko mai thina ano te hian hetianga se hina an tilem lawani achang chuan mel chan ve zeta hla ate anin son thin achang chuan coyote kwa hi tlang bul thut lunghmuna te ani a hetiang hmunami hi chu chingnia po in a hai chuak theilo tuna kan hmu lai hi chuan no pakwa zet ania nutem mur hi pariat chau ane wangin pakhat chuan nuten hne khun hi a nga atul thin ani chingnia in se atum lai hian ano jinga alian deuh hi chu an thlamon pui om ve tham to a he hi Yellowstone muna an dam kho chhuat theina tura thil poi mo takani tuna kan hmu lai hian no anga ema wangin ano ten nu te kham khop an hmu theinan taksa shi sel thatak ane anga ya chu wangin chozonga a chhuat deuh reng atulani
tlang sang lama chuan coyote rual tam tak hian tlanga cheng chi sakai bak nei an lo bau rona heng sakai bak nei te po hi kumsang khazakwa somni chhokhan National Park Service a thunei tu ten an suat mang lek lek mana Sarkarin America khothlang lama Sahel Achi ramsa te ti mang vek tuma ma an lak wangani Sahel Achi zinga chuan coyote hi in tha pung chhozel om chhun ani a tuna chuan mishing in nungcha te lai natna kan nga tol tula tlanga cheng chi sakai bak nei te po Yellowstone a hian an lo pung ve ta shet shet ani coyote chuzong chuan vanei thlak takin bison ruang a mu hlau mai ma se savum dum hian sarwang chu aveng reng thunga a aya lian Sahel Achi anum ve tlatawangin coyote din mun hi a khir thin hle fimkhur takin sarwang omna chu a han hwala savomin sasang alo lak son to hi a hmufu ta hlau maya achang chuan sarwang eve phet tum ai chuan abula sasang lak mai hi a him jok thin rengani ni puilo thok tir lam kar engmoza chung chu coyote hian nim pet chi ramsa no se tur an nei thina bison no hi an se thin jinga lar takani bison rual omna chuan ano hi thamwang takin an muhil mai thina ma se ano po hian coyote hi hlau om po in omlo ano mutna bula chuan ngai thamel takin apui omboka bison no hi engamozat an muhil mekani coyote chuan bison no muhil dang te chu a han bel chiang le hloma hetia alandan maya chuan tu hinge se tum tu jok po hriat a harani bison hi an liana an khen hin na tak mai ani ano po hian coyote hi a khabea a kheng phone chuan a kum kho chor lo na tham atlingani bison no chu apuin aron puita boxi a coyote chuan hundanga cho azon maya julta Yellowstone a hian ramsalian tak tak antama hengzinga hian bison hi sehlum har sapol tak anni ching nerwal meu po in bison puitling risel tha hi chu an se thei meu lawa coyote tan phei hi chuan be chin lo lo afin thak jok marlama hian bison hi an latama tunma America ram phul mun te ang mai khan pronghorn antelope te ang mai khan an latlang ani pronghorn hian jun thatir lama no an nei china ano piang hlim hi chu an la a ve chin hle pronghorn nu te a hian chakna atama karthum leka po ano hi hnimpet thamin an thranglian mai chin chuti huna chuan ram satlan chak tak coyote tan po phak mai mai chi an ni to lo tuna ri chuan apui hian ano hi alaveng uruk hlea an tan chuan coyote hi an ni nom thin hle ani coyote hian se tuma be chi aniem ti a han ngai tu a thina hlau chu a hlaubi khau lawa ma se an ketin hriam tak hian a khen fu pal chuan na taka in hliam theina ani ti a hria kalsan mai thajoklin a hreta ani North America khomwal puya chuan pronghorn hi ramsatlan chakper ani a darkar khata mel somruk thlengman khopa chakin an tlan the coyote hi ramsatlan chakber dot tu an ni ve thunga mase pronghorn hi a phak lawani
phak lo ma se a ve fo mai topa chuan an beidong tangenge a vo in chuan nung chate jok man tum mai a fin thlak zokin an theta an hlotling tamai buka Yellowstone marlama hian ni puilain ro asur thin Coyote tan hian Yellowstone marlam hi nim achata wangin khosakna na hmun thaberani a he hmuna hian sagebrush phairuam awmbuka mun tin maya hian coyote hi hmu tur an omani coyote hi sahel chi an ni awangin thalera tanga arctic vur ram waukama tepo anom theizela sazu anglam chi hmu tur omna apianga chuan anom theizelani tuna kan hmu lai coyote nu te hi Yellowstone Lake kiang loka chhungkwa in an khosa a ani po hian anotana achoman sa chu apumpuya apai mai thin tuna hian July thla ani a anote po hi anwak hlave thei to hle until man sa lo ruk ching chaw a khian alo thli thlai ve reng thina nung cha chi ni savajinga mi chaw ak le mamal jinga mi coyote hian cho anin chu renga sahel e chi ve ve an ni awangin ading changjok ni anin chu reng mai thina ni chaw a khi aduna chuan white sen ve zet mai ani mase tun chuma chuan chaw a khian adu tok ta coyote chu achol hadam theita a coyote no chu an kwa atangin an wak chhuaka dilkam chu an fangkwala thil thar ton tur atam hle ani an kalna apianga hian film khur taka chet angaya ma se hetiang hi an thil jirna hmun berani lui kama po chuan chaw ak nen hian chaw an la in chu ta thawani hi dil kama hian tho atam hle a coyote no tan chuan kamram thatak atling ma se tho hi atam em maya coyote no hian eidu ma se an ma ni tiboi tu atling phak thungani dila hian varak chi khat
Marganzer an oma mase an bu che na tak chu dilkam kham kowa ani thung Coyote no nin hlei chu tuya a han zuang tha a Marganzer hi an ti phok lek na sachin ani Coyote pui chuan varak bu a hmufu ta hlau maya hu deuh pheng phungin ano chuan a pui chu a zui ve a Marganzer hian an bu hi mun biru taka an chep thin ani mase Coyote pui ei tur zong hian a hmufu hlau mai chi a atui zong zong chu a ei vek mai don ani thil chi sang sang an ei thei ti hi Coyote hian an thizena an pian pui ani a an dam kho chhuah nan thil poimo takani dilkama chuan an ei du zong thil dang po ala om cheu sasham hian an choman sa hi waukama an da mai thina chu Coyote hian an hmu vai chuan in thiam lo na nei me lovin an ruk sak thut mai thina ni Coyote hi thilrem changa piang ei mai chi an ni awangin sasham sangaman sa ruk sak te hi chu enga ma an ngai lawani ek chazuk sham shiat tur awm to hi chuan Yellowstone a hian fawang alo thleng ta tak tak ti a chiang thin Yellowstone muntina sazuk sham shiat tur awm ta a sazuk sham hian an chakzia atilanga he mun ti fam kim tu zingami ani sazuk sham an shiat hian Coyote no te po in an kwa omai mai tur ani to big loti an shachin tuna chuan anote hi an lo lian ve to a an pui kalna apianga an kal ve thei to ani arwal jinga tel ve pa ngai ang an ni to a tuna kan hmu lai Coyote no pathum hi arwal jinga an tel ve ta ani tuna chuan an uring ve thei to hle chingnia in a se hlum then awangin arwal hi an tlem ta diwa mase hetia an u mang hian arwal dang te hnena helai hi an ramani ti an puang ani an sham hi anin fui phurna man ro poimo tak ani ve boka anin pum khatna ti nget tu ani arwala anom hian an aya hwai jok chingnia te kara po andam kho chuak ve thei jela thatakin no an chom puitling theya an van nei chuan arwal tam takin an la om thei don ti na ani hetiang hian Yellowstone hi hunrei tak an lo lua to ani Coyote hi arwala khosa chi ni ma che sa an pel chuan amalin an thok chuak tlang pui thung vor tam lai chuan amal chawa dil tui khanga kal hi thil la om tak ani theya pase dila trout sanga chu Coyote no tan chuan it om takani ano hi sanganung lai man tur em chuan ala fing tok lo atan chuan vur ke thom te chu thil hlau om ala tling bok Yellowstone chingnia aron omle atangin kumsom ni le panga aliam ta a Coyote hian an aya lian te jinga po dam kho chuak turin anin siam rem theiti alan tirani chingneron omle atang hian an nun hi a ha thlak thar hle a ma se hun lim om tak tak ton chang te an nei ve tho phaizola chuan hlim takin anin fiam thina anin fiam pa hian sapel dan anjira ni ngal bok anin ve a anin uma anin se fiam thin mase Yellowstone a hian an aya lian chingnia awangin film khur taka an khosak reng atul ta thunga antana hlo om hi anai rengani thile damkara leng angreng annita chingnia hian an man lek lek reng tamai Coyote nung chang chu adang lam ta deya
hnung lam veng renga anom lo chuan an tan dam khaw chhuah a har sa ti an zir chhuak ta ani pathian in nung cha te hi a in buk tok chi a khaw sa turin a siama hei hi mihring te hian kan za thiam tur ani ang